kut na tok tu puke Lalrintluanga Tuipui D huana kan fe don ani puke Lalrintluanga hi Tuipui D Hnahthial district omania Tuipui D ya di ti hin dar zawkai tina nia Tuipui D hi kan riat ol som theina tur chu sangalian tak tak munom ko pahum hal tram em khua khan ni puke Lalrintluanga huan hi Tuipui D ko chunga tanga luinhar lam triau zawrh ram omania triau zawrh Balu lak na mun tanga longlenga kal ngai ania ni tin fe turin Tuipui lipui chunga hian longleng hian an kal thina ni a huan hi triau zawrh Balu lak na atang hian kilometer khat vela hla a oma Tuipui luya le zawrh tak mai saduli anti chu kal pelin saduli atanga luinhar lam nai te south longleng kam om ani Tuipui luidung kam ton hi amoi ema a huilai po hi amoi ti la kan soisual om love lipui chunga longleng kal kan ni relek lova pathian thil siam khovel moina thlir hi anuama amu noma mite thlai mai ani puke Lalrintluanga hian Tuipui kam leitha chu chor tangkai chhungkaw chawm nan hmanga huana huana kan fe chan tak po hi a huana hian ziklum zorin bean tomato antram carrot broccoli chana sweet corn le korean vaimim te chinga hetianga thlai chi hrang hral chhuah tura ching ani awangin a huan hi kan han thlur bing deuh ani heng thlai a chin baka hian ke le vok a huana hian a vul boka sanga dil te siam bok ani Tuipui D hi khotai matak mai an nia an eizawnna bulpui ber chu Balu lak le Thlasik thlai chin hi ani ti la kan soisual om lowe sanga humhal khua an ni baka hian Balu le triau lak hian kowa soichuan rilruwa alo lang thina chutiang mokin Thlasik thlai hi an khoming tilangsar tu ani bok Balu le triau hi Hnahthial lunglei le siat chip ti baka Mizoram hun hrang an thon chuak thina chutiang chia chuan an Thlasik thlai thar te hi Hnahthial lunglei sangaw le saiha tling poin an thon chuak thina ni Tuipui D hi Krishi Vigyan Kendra KVK Lunglei District Hnahthial om chur tangkai em tu te an nia KVK staff te hian thlai chin dan le enkol dan an zirtir thin baka Mizoram University ya Professor Ranbir Singh le KVK Lunglei District te tangkop in DBT Biotech Kisan Hub Project noya thlai chi te pein a chin le enkol dan thlingin an zirtir boka
Puke Lalrintluanga po hi DBT Biotech Kisan Hub project chor tangkai tu pakhat ania he project noya hian ti tak setin lotlil nge tumamala tu pakhat ani tuna hian amalak na te a thlai ra te a hring lai kan thlir mek ani fin pakhat chuan nang kut na tok tu chobar khathi kumtluana in na to zar alo ni atia ngai tu chian adol hle mai chobar khat thar chuak tur po hian kumavei angaya kut na tok tu te hi talo se bule bal thlai hring ei tur te thar chuak tur anom don lawa bule bal thlai ei tur hi talo se kan hring nun chu engkin nge niang
le bal thlai thar chuak tu anom lo chuan hring fa te tan nun ar sat tur zia hriain sarkar lo kai hroi to tu te le kai hroi mek te point kun na tok tu ti ma son tumin thei to pin ma an lo la to thina ayana sa jok point an lak zel hi ngai do ni sarkar department hrang agriculture horticulture vetile fisheries department te po hian kun na tok tu ti tak se ta lo tin tu mo be tu te hi poisa har satna wangin anduang point an tran pui tha thei lo thi ni na hriat ani heng thlai duam tak kan hmu te thar tur hian thlan tui tam tak a far ngaya mi then katen football volleyball badminton le adang te nuam ti tak an khel line then rual po kom hon loin an thlai than that nan le ra tam jok a chu thei nan an hun le ngai tuan tam tak an senga mani in sit tak chungin sarkar na thok mi thiam jok te an thlai en kol dam tur an zot cham chi bok thina an thlai thar chu bazar lam ral tur la thin Kharchhawng kan ti te hian an thor atang hian chhungkaw an lo chawm veleh thin bok ani Tuipui D eizawnna bulpui berchu Balu lagle Thlasik thlai chin hiani kan ti to kha tuipui atanga ko nai te dhar zo khua chuan so thing le bu le bal an thar tra an hming than puya chu tiangin leite khua chuan furniture siam chu an hming than puya an khut chuak an alin amam tra min an du em zelani chu tiang zelin thil thang khua chuan an thlai tar chu lunglei Hnahthial le sir chi pa ten sal na se em bok
wangin nge khobel koi zo ram khowel kan mel khria ta em anei zo na bulpui tlang ram lo nei awangin ani kan ti thayang tiang zelin kho hai khua chu la khui theile tomato an thar tama wangin zawrh min ria tual te khua chu tomato an thar tam thina wangin zawrh min hrilar le bok chu tiang zelin sial ho po la khui thei an ming than puyani kut na thok tu tai ma chuan nrgs mang hian an huana tereiste tuiku te siamin thlai le sanga tam jok thar chu thei nan an manga nrgs an hlok puina hi onla muzel don ni na lang